Delhi nula tual thina Mizoram hausa nula pakhat chu a thleng ve a chu nula chu sumdawng niin Mizoram khawchhak lam panga khawsa ani chuan a chhuak chu a lo hawt a ho lo mai Mizoram House lama thawktem phone an tuma phone switch off ani dar sawm pakhat PM a pawh chimhriat ani lowa chuan Delhi Police Station a FIR thelu ani a Delhi Police ten na an thaw in omzia ani tak lowa chuan tlingeina vak an hrazui lo chuan ni thumna mizo ruang chhar ani postmortem niin tih ngai te Delhi Police ten an ti a aizawl lamah hawpui an ta thathum a liam takah chuan case an buaipui turin Mizoram Police lama FIR thelu that niin SDPO hmalakna in Delhi Police lam biak pawh ani a case chu Mizoram Police kutah dah an ta miti chung tarem tina in detective lam chui tir tum ani a ta chuan Mizo detective lalhmingmawi chawngo chu thlan chu an ta a case buaipui tur chuan hotu te phalna in Delhi Mizoram House chu an thleng ta a thil tul ang te tiin a thei ang chuan an inbuat seh ve zela theiang tawka thil an ti hnu chuan sawma le kimte te pawh chu an lo thleng ve ta a chuan an pathum chuan thei tawpan han chhuat tlang le a thla meu a liam ve ta reng mai ngata rem em hmuh tur leh hriat tur awm hek lo chu Mizoram House a Mizo Tirol leh Khazir a lo kal thleng ve chu biain ani hi hmatheh a an hman an rawt ta ani pawh chuan hupun lemah se titur chuan a inpuat chah chho ve ta chuan ruang an hmuhna atanga lavak lo pakah chuan a awm ta chuan detective lalhmingmawi chawngo ho chuan sawm leh kimte chuan a ve hlimhna an thawk ta chuan hnam dang mi te chetla lai chu tlitlai a tumlo ve in chuan a these zawkah chuan hnam dang ho chu an tang ta Mizo nula chu hmun him lamah kimte an hruai in sawm a nen chuan an ni chu buaipui chho ta chuan Mizo nula tual thihna mawhful tu te nge chu hriat chhuah a lo na ta Mizoram Police tir kan ni angin Mizoram Police a information kan pe a an ni hmalakna in Delhi Police ho kutah kan hlan ta ani Mizo detective lalhmingmawi chawngo leh a thawpui te chu Delhi Police chuan an chuangin an za em a SP Delhi Police ho in airport lamah an thlah hial ani